Ole sin in na chuan baki hi khoitlai tlak nge moni a hian lo lon chawa chutlai lon chawna chu a hlawm hle a voi khat ti sual po thi pui theina thamani chumi ya chuan baki chu lung het lo taka hian a kut chu ada pala a pial ta a chuti chuan kut pakhata chuan a woi pha ta a zingkar lo ni a baki po katlai tlang a woi na hmun atang khan ron thleng chho le theia a kalna lama chuan cabinet pakhat hi hmu a makati em a chuta chuan baki chuan hresa awm ang takin ka thleng ta e tih pa chuan a hring thri a hring thri deuh chiah ti chuan mi pakhat hian kut pakhat hian a rawn chawi kang lawp a kum khat le chan ve lai kan in hmut talo e baki chu lo ti a chu pain chu mi thil vela sei zo chuan baki chuan hei endo in hmu lo na vari to ve chu lo ti ve hlwel mai a in hresa nang khawp mai baki chuan min hre tawh lo mi min ngei tur rawh keimah ka ni hi baki a tih chuan endo tih tlang a awm pa chuan baki nang hi mawi nia tih pa chuan a kawh a an lawm dum em a endo chuan baki chu a dah thla chi a baki chu a mu hil nghal a a ha em bawk a tia baki a mut thil hnu chuan endo chuan a nui sak a baki chu hnu deuh lawkah chuan a rawn harh hle a harh hnu chuan lui te ah hian alu te chu a va su a va in ti fai a a hawn a kawngah chuan engemawni hmu ang tak hian tlan phei ta vak vak a a thleng hnu chuan thing lian tak pakhat mai hi hmu fu a amah pawh chuan makati em a endo chuan i tha tawh te rawh chu lo ti ve vak a lo ti ve vat a baki chuan tha he thing hi a va mak ve a a mawi khawp mai te chu lo hrilh a endo chuan kum sang chung a dam tawh a amah lema a in siam ani kha ti a endo chuan kum zaza hnih hnu vela thi tur awm ang kha ni a mase a chak tha khawp mai baki thil ka zawt a che engin nge hetah rawng kal chhoh thir che chu a ti a sin chuin thlak a savam pakhatin sangha lo man lai kan hmu thei a sangha pakhat a hai chhuak a ei a tum chu a bula hna chu enin makati em a a rawn chet a vak vak mai a chumi lampang pan chuan a va tlan phei a mahse engemawni hian a lo hnek thlawk awr mai a chu savam pawh chu a thi dang nge a thi ti chu ka ching chung lo a mahse a thi in ka hria chumi a hnek thal hnu chuan engemawni hian a rawn hnuk leh nghal a sin chuin thlak le a endo leh baki bulah chuan sin chu a kal hle a endo chuan nang chu sei lo u0 pawn tlai hmun vela baki savam hi chu a hneh lo a ti a chumi thil vela sei zo chuan eitur chun a ti a ani chuan a ei nghal a baki chuan ei ve chuan a va tui ve te chu ti a engemaw sei dawn chuan an nui dawn dar dar a zan lamah chuan baki chuan endo hnenah chuan uri world champion boxer a hneh lo thu chu hrilh chuan endo chuan chutiang boxer pangai mai mai hneh lo maw a tih a lo ti a baki chuan world champion a lo awm ani ka hne theina chansat tlem tih chu a hrilh a endo chuan mi nep takin hi chu a tih chuan baki chu a thin rum deuh thut a endo chuan lo kal la chu a ti a pawn lamah chuan kal chu a tum a an in zui chhuak ta a pawnah chuan endo chu hreipui leh thing nen chuan kawr ha lo hian a ding a endo chuan baki hnenah chuan u0 rawng kal hma he exercise hi ti ziang chu kan in elang tu nge chak thei zawk nge ti tam thei zawk chu a ti a baki chuan a hra thiam lo em a endo chuan hei en ta che tih pa chuan a hmuh tir a endo chuan voi khat sa hreipui chuan thing chu a laia a chek bung hnuk mai a endo chuan chu mi ti zo chuan baki lampang hawi chuan tu pawh in sualna chak thrin chu a ei tam thrin te ne mai tih pa chuan a kut chu vuan a baki chuan makati em a endo chuan thakhat min pe rawh a train ang che a ti a ka chakna ang chiah ka pe ang che tichuan u0 chu i kut pakhat pawh khan i hneh tawng te chu ti a baki chuan mak tak mai hi ka lawm e chu ti a baki chuan endo hnenah chuan thil pakhat zawh che ka duh a ti a sin chuin thlak a uri chu tv ah chuan a lo lang a reporter vel ti chuan nui tur chuan an lo ti a uri chu tlai emawni hian tv train an lo en a
ama chu tudang ni lewin baki nu ani Kurugawa chuan baki chung changthil hril du chu kan nei chu ron tia a hrila nge kan ti don chu tia baki nu chuan Kimakuta daro chu tia Kurugawa chu kalta ram hnoi lama chuan sin chu kal lia baki chu punching bag nik chuan le khik chung chung alon thin na se ema chumi chu nung lampang sin nen hu ti le chuan baki chuan endo hna thil chu lo hrile endo chuan enga engmoi duwa baki chuan awasa ka kem kadu chu po keima in atia endo chuan makati ema endo chuan a hlom thei ji hria engte chu takal chui du ti chu azota endo chuan topa chuan baki chu akal tir ti chu he kan hrathim thei vekanga baki chuan an thil sei dun te chu ngai tua alo anam tun dan te chu ngai tua ein train char buka endo nena an thil sei chu ngai tua chuak lia endo chuan hrei pui chu pe in a hlom don tuka hrei pui hi momong chu atia thil hlom tak pali anom thina ramsa ani nge ni lo po kan hrelo mase Yujiro chuan pakhat ama kutin a that theia ilai vel ka Yujiro chak that wang lai dewania pakhat chi a that theia I thei lo sa nang chuan ti te chu a hrila baki chuan isayom zia ka hria mase ka hilero kamamo lo ti chuan endo chuan I army I thi pha mayang ti chu a hrila zana baki training lai chuan thil pakhat hian a thil chaw thin rit tak mai chu kut hian rong kengkanga a el soi ta vek me baki chuan hnung lampang hoi chu zong pa ngai ni lo ti hriat theng chu hnunga chuan a lo tinga baki chuan la amakati a hlau deuh boka baki chuan a thluka chuan ram huai chui ni hi atia baki ron bei don che chuan hrei pui pakhat hi ron thlok phaya endo chuan baki tlan chero chu ron tia chu zong ang deuh tak ram huai monster an ti mai chuan endo hrei pui hnunga vom chu a ron pei thlak chuan endo chuan a thok lo ni mo ti pa chuan a vat tlan thalia baki chuan tisu chuan ti vak ma se atlai to le tok endo chuan chek na fiau ma se aha chuan lo se bet chata endo po chuan makati ema akut chu hom ru le nik chu tum le ta akut po chu lo se sak le ti chuan endo kut chu a se bung sak mok maya baki chuan dang tuma arun nik chuan alo aparkat pop maya baki chuan achak le tok ka ne ngai naum lo ti lai tak chuan endo chuan baki min tran pui ro chu ron tia endo pum chu lo ke hong sak chu tum chu nia baki chuan engamoni la train hina voma petrol chu hong chu tum tran ta chu chuan a hong zo chi avom chu akang chu sa ti dewani a puk chunga chuan tlan lut ta deya baki chuan endo chu a cabinet chunga chuan a hroi luta a whiskey chu inin a nalaya chuan a phua endo chuan na ti ema endo chuan sot kan se sotlai mi se la chhuak ro atia a zen chu la chhuk vek tu chuan atia baki chuan la chhuk tran ta apum na lai ati kak na lai a chuan ata towel chu se a hal ta endo po chuan na ti ema endo chuan theilewin sotlai batan som hetro chu ron tia ame rol chuan helicopter pakhat hi ron thleng zui ngala baki chuan chutlai chuan thil chu lo ti engwa pa in helicopter tang chuan an ron ngala endo chu hospital lampang hruai tur chuan an kalpui ngala baki chuan engma ka hlau ngai lo kami bai to zong kha voisin takin ka baya ma se pakhat thil pakhat ka hlau chun kha huina ka mu chiang ani ti chu ngai to doctor ne na chuan enge ti le engin nge pei ti te chu hrila doctor po chuan ani thei khop mai ti te chu lo hrila baki lama chuan sin chu kala ei tur tam tak chu aya endom lo lai chuan a training a hril te kha alti ran ta Yuri le world champion thar chuan in beidona Kurugawa le baki nu po chuan hlataka chung chuan an lo en veya ania ma te pani pon chup ni chuan lo en ve meka ma se baki chuan a satakina training a Yuri po in sual pui tur panen chuan an ring tran khop mai
World Champion thar chuan Yuri chu khoina hun pawh nei velo a bum char chara Baki nu chuan Kurokawa hnena chuan Baki na chu hretuam ti chu zota Kurokawa chuan I hriat thiam na kamamoni Baki na kala hra theilo ati pal ti de chu hrila apui lawe ani Baki chu tin ma don chung lo ani chu fighter thalo mani ti chu hrila Yuri chuan atumpui pa chu anek thal le ta Hania male ami ta ji ngami pakhat chu Baki teina chuan an kala Baki kong khar chuan chung vak vaka ma se not pakhatin muwa Hania ma hnena chuan atim mi pakhat chuan apea Baki chu khatlai thing noi poka khan meditate lia meditate lai chuan aron min thuta ahun ni ta ti pa chuan akal chuk ngala khoitlai amuni tlang mun pakhata hian ting chuan hetlai ka cross angai chu tia a hlau deuh thuta ka theilo ti pa chuan thing chu vavona India thu soi Baki min tran pui ro ti chu a hre chuak thuta chuti chuan tran le thar lein kal chu tum le ta nunglam hoi chuan al liam thlap pota chuti chuan atla thlat tran ta Baki chu tlang atanga azong thlak no tang khan atla thla char chara Baki chu leilam panga thleng thlak no chuan thila chuan en so thla pok popa na ti em ti chuan le thleng thlalawin atla chun zum le ngala ka a to mi ke hi ati rol chuan engemoni pawan deuh lampang hian ama chu aron hual khat veka chuti chuan lunga alu to tur chu chumi a power nei thar hmang chuan ein veng mana eng ten mun chuan ein dang thlata Baki po chuan a thluka chuan slow motion a ko mang ming ka hriat chu in tia ti chuan auvakin topa chuan lei chu thleng thlata ka pelta ti pa chuan a ovaka alom em ha monster kha local ro karong kirle to ti pa chuan awak waka chu monster chu apu ka tang chuan aron chuak dem Baki chuan nung thon chuan mei chu ati ala chu monster chu aron chuaka Baki chuan a chau zia mu chuan chu monster chuan anuya Baki chuan mai al nen chuan a hma chuan a dinga mei chu khoitlai mani hian a pei phaya chu anma ni ta na ring chu in siam ngala Baki chuan I ring dike kan ta na ring tur ani hi kan sual na tur atia Baki chuan a bei tran ta a nek popa a bei ta char chara Baki chuan monster nen a chuan che ve da che I che ve hun ani hi atia a hma chuan a ding ta chu monster chuan ami chu kom chuakin a ei ta ringata Baki chuan a hlo pha em Baki chuan chu monster bullet hila sei lai tak chuan chu monster chu a hram vaka Baki chuan a hlau em chu monster chu arong kal hma tana Baki in part 1 a kha gang leader a bei ang khan a chap beta a nek ve tanta a nek chu na ve ngani Baki po chu ading rei thei ta lawa chuan in chu monster chu azong chuka Baki tang chuan Baki chu a in ti thei khum vela Baki chuan min ti thei khumalo ka ron tho hi min ron dei le ta che chu tia ron se ron ham chu tuma Baki chuan lo pumin chu monster chu ave kol char Baki chuan makati em a tak ani em ti chu ama le ma te chu in zota Baki chuan hlau tak zet to ma se kha monster khan a bei chun zom char Baki chu man beta na Baki chuan na ti em dara chuan a se saka Baki chu a tre vaka ke a sa zuwa pet sak chuan chu monster po chuan na ti em a hram ta vaka a pet sak na ti lutuk chuan Baki chu a for kang lopa sang taka chuan Baki chu a kal phata aron ta thale lampang chu thing a chuan in vuana chuan in leilama chuan hlim takin a thleng thata chu monster chuan a sa zu chu lo dom ngat in na ti em Baki chu a hma chuan a ding thei chu makati boka Baki chuan na ti ve ni mo atia Baki chuan karin ang takin atia chuti chuan chu monster lampang pan chuan a tlan phei ngala he monster nen hian kan mihring te chak lo na hi ein ang reng ani hi ti pa chuan a pei ngal popa a puma te at sa zuwa te chuan a bei chun zum le ngala
baki chuan ngonga chuan a pet popa ma se chu monster chuan alo hamzui ngala ti chuan sin hi in thlaka helicopter ngai buka kan hmu le theia baki te cabinet pula khan alo thlawk kuala chuta chuan endo chuan ron da chu nia endo chuan baki chu chhung awm ring takhian baki khoya pawm la khatlai mountain a kha chung kal non tol lo turin ka hrilh che kha atia inchhunga chuan lu chu tuma endo inchhung lu hma chuan sin chuan thlak le baki le kha monster in suan la lampanga khan sin chu kal le kha monster khan baki chu aron zuan popa baki chuan engtin tem chuan alo buma monster chuan ana sa thei ang berin a bei zela baki chuan awm dan chu hra thiam ta hring pa ngai kein bei pui che kein bei ka bei che chuan ka hne don lo che ifun in cha hle lu tuk chu wangin ti dan thrang ei to ngai atia tar chuan aron zuanga baki chuan hemi lo chu ti dan dang awm lo ti pa chuan asa zuwa chuan hnek sak popa voi khat le ti pa chuan a hnek le chu chuan voi khat le ti pa chuan a pet saka chu monster chu atlut topa baki chuan a hnek chhun zawm ngal char chara endo lama chuan sin chu kal le endo chuan enge thilawm zia chu tia baki chu a hmu lo ma se endo chuan baki aima chuan ai tur da na chu ava honga 200 pound chung ei tur awm sin tlai hian engtin nge zo vek thei ti chu makati em a baki a chuan sin chu kal le kha monster kha baki chuan alo hnek char chara chu chuan chu monster chu ron treya baki chuan iwang tur ani nang hi ani thei lo atia chu monster chu aron tho le tana baki chuan makati em a hnek chhun zawm ngal char chara chu monster chu ron thu in baki na hnek na lai vel te chu ein hiata baki chuan a hlau to em a monster chuan baki chu nget takin a vuana hnung zawng chuan a kenga vom popa ti chuan baki chu soisa chhun zawm ngal char chara sin chu in thlaka endo lama chuan sin chu kala endo chuan baki awm lo ti hriat rual chuan a hmanrua zawng a nei zawng chu in le khawma he thil hi a chungah chuan a thawk dawn lo ni mai thei ma se baki channan chu ka kal ngai ti pa chuan unity in te silai te amu te chu a keng khawma baki khawngai takin lo la damang che ti pa chuan tlan chhuak ngala baki lama chuan sin chu kal le baki engtin temani in hai chho kal lai chu monster chuan a ram teng kang le ti chuan chu monster chuan baki chu a vom tak popa na ti em a baki chuan na ti em awang chuan fial ngota endo chu baki chan tur chuan a ran tlan phei ve char chara endo in thil tlu a chuan a ngei tu chu Yujiro khan a hne thei ti chu ka hria ma se baki tan hi chuan a ngei na lawm lo apa anga chakani phot angai khating monster lian tham hne tur kha chuan ti te chu lo ngei tu hatlan char chara baki chu tlan chet tumin akal tranta chu monster chuan aron zona ma se a khoi thal ta hlowa ma se chu monster chuan baki chu man in aka chu keu phel tumta baki ko chung lam chakna chu aron chele tranta ti chuan mak tak mai chuan atal chuak thuta chu monster ma chuan in sual tur chuan in ring leta ma se chua thei chan chu tu dang ni lewin endo chuan silai chu monster chu lo kap chu nia baki chuan hnunglam hoi endo ti chuan baki I thaim chu ron tia kal ro tlan chero aba khau kha chu kuta dar okay mang kan tia baki chuan endo bula chuan o apoilo ma se he monster hi ikutei tha tur ni lo keima tha tur ani achan chu keima in sual na ne keima tran ani wang keima ka ti to pang atia shalo he monster hi amit ka ti na chaka ala chuka ai mi tumi angvel mai chu hring te hin ngaya tumi wang chuan na umje ka hre tir don atia endo iring min ring ngai ni keima in ka ti thai atia kalbo malo hetayom turani la tlan bo ro devaka chu monster chu ron aw vaka baki chuan lungai su keima hi lo min sol pui tur chu tia chu monster chuan arang thayang ber chuan aron zon hwala chu monster chuan baki chu apai ngal char chara baki chuan a bei let ve tranta a hnek char chara endo chuan makati em hei kamu mang em ni engtin nge ni thei baki khon khuting em khon in te khoi thei ti chu en shrila endo chu ka a to nge ka mit ngei hian ka mu
khu mi panau pang kum som pang mi khuan monster pakhata pe lai khu ka to nge kamiting ka mu ti le chu in zo ta chu monster an tlan phei lai chuan baki chuan melma ka mu to zong zonga ile hla om beranga in ngai ni chuan itike atia chu monster chuan ran zuan zui ngala ase ran zuan kha baki chuan alo bum amita chuan alo nek sak le monster ran bei le tum chu baki chuan amit pula chuan alo nek sak le endo chuan baki kut khu karing dan chuan apiela amita alu tlanga chuanin athlo ka khoin ka hria tia yujiro thla dik tak chuan ni khu tia baki chuan thota che lokal le zel che atia chu monster chu khudo nok to se chu monster chuan technique ngai box spinning ka mang lein aron bei le tran ngala baki chu ovoi ni la tan a oma chuan ham sak le ta baki chu ating topa mel mok tak chu sima baki chu achala chuan ron ti fulia ase baki chuan local da che ron bei ro ti zero ti khan atha ti che chuan lo au phur zo kha endo chuan baki engei ti tlan chero tu na kha chuan tlan cheri ro I bei don pon tlan chero chu tia ka monster ron in sim that vele chuan baki chuan nak tak mai hian tin mun chuan lo ti a khongai takin thei hra mang che atia te chuan an engtin mun chuan khoya chuan baki chu kan mu thei dan chuan aka chuan aka tak chuan nek lu ta chu ti chuan chu monster chu athi angin alang le ta baki chuan ka thate ka ti thei ta ka pa pu ka ne dong ko vela mi chak ber ka ni ta tin a au faka endo ka sai chu hrie ka chak chu ti faka ma se mak tak min chu monster chu ron thole endo chu na hrila pak ge chu hnung lam hui chuan in ring le ngala ma se chu monster chuan bei to lewin apuk chunga chuan lu ta de ya baki meditate lai chuan endo chuan lokoro le breakfast in pei to ei thei ngal lokoro tia baki na chuan endo chuan engi thlokom enga tumia ti khani thru tanga tia baki chuan khating monster pakhat po ka that thei lo ni ka pa tha chu har le tuk nei ngei naum lo khoi po ka khoi thei lo asam zai khat po ka tla zo don lo ti ta chu hrila endo chuan poi lo le chuan ingmun chu hrila motivation te chu petrana endo chuan to pa chuan thil pek che ka du ati baki chuan ha ti waka endo chu kal mal de baki chuan a thiam lo em endo pula vakal chuan endo chuan hey he thil hi nangma cheni ti thai I thil deliver to kutlai noya khon deliver angai chu tia ki chuan ka ti thai ti pa chuan kutlai mi pu pakhat thi zu thleng thla chutlai ya chuan azulu chu ru tam tak ramsa nge eng mani ru hi lom khoma chuta avalu thuk chu ni pakhat thi nge ramsa zo khi alo thuwa baki chuan makati em chu intang ni lewin kha monster nge kha nia chu chuan baki chuan kha athil pek tu aluru loking thlak chu apea inu pui ani hi ti pa chuan apea chu monster chuan lain pona chuan akal puya chu chuan lu pakhat lom lowa chuan ada baki chuan athiam lo zia hrein thing in chu monster pula chu kati palani ngai dam ro ti pa chuan mi tuita zai chu ngai dam chu ti la ma se chu monster chuan baki ma chuan ha pakhat he randa ha pakhat mo baki chuan tia monster chuan chu monster chu alo nu ya baki po chu lom ma chu ti chuan kha thinglen pui paset bula khana dinga ke po hi mi hring pangai ve mai kania khovela thil nature in a peki kati che thei ngai don chung lo ti de chu lo ngui tua ka opponent ka pai ala chak berto ka nei ngai lo tu ti pa chuan chu monster in ha pe kha en ma chu monster lo ma chuan sim chu kalin afapa nge afanu po thre to chu alo nei ve reng to tam tak chuan ne ya chuan baki chuan kazin kong chu entrance chawan hi ti pa chuan kal headline hian episode 4 chu to pani